Helaia hauhuk thla te la tur hianin kan riahna kem atangin zing ni chhuah hma daih atangin kan thawk chhuak a, an awmna hmun thleng tur hianin ke in kilometer khat zet chu kan kal nghe nghe a. Thlalak te hi ni a chhuah hma te, tlai ni a tlak dawn te hianin chhun en laia lak hi a pha lo deuh hlek thin a. Tin, kan lakna hrim hrim hi a hla ang reng khawp mai a, kan awmna a hlat avang hianin anmahni pawh hian mi an rawn en leh thin na chungin mi an hlau lem lo a ni. Helai hmawng rah tlan hauhuk nupa te hi a nu zawk hi a lo rai nghe nghe a, mi a ti lawm khawp mai a. Kan sawi thin tawh angin hauhuk te hi zawng lian chi apes te nen hianin chi khat an ni a, apes zingah chuanin hauhuk hi a te ber leh a che rang ber an ni a. Apes an tih ho chu gorilla te, chimpanzee te, orangutan te leh hauhuk kan tih ang chi gibbons te hi an ni a. India ramah chuan hauhuk chauh hi hetiang ang zawng lian chi thlah ape zinga kan neih chhun a ni a. Hetiang apes ho hi chuan mei an nei lo a ni. Hauhuk pawh hian zawng angin mei a nei lo a ni. An hram ri hi a ring thin khawp mai a, ralkhat hla deuh atang pawh hianin a hriat theih thin a, chuvangin anmahni hmuh ah hianin an hram ri hriat hi chu a awlin hriat tur pawh a tam zawk a ni. Hauhuk te hian an ban hi an hmang tangkai em em a, mihring ina kan ke kan hmang tangkai ang bawk hian anni chuan an ban hi an hmang tangkai a, chuvangin kan ban aia kan ke a lian ang bawk hian anni pawh hi an ke lam ai hian an ban hi a lian zawk a, an ban tha hi a chak tha bawk a, khing khat chauh pawh hian an uai nawl nawl reng mai a ni. Hauhuk te hi an ban tha chak mai bakah an ban rek inzawm dan hi a danglam khawp mai a, khel ruh te, ban bul ruh te inzawm ang hian ball leh socket inzawm angin a inzawm a, chu chuanin awlsam takin a ban tir zung zung theih bakah an ban kham tur te, an dar hah lutuk tur te pawh kha a pui nasa em em a, hei hi chak tak tak, rang tak tak a thing zara an inthen theihna chhan pakhat a ni a, tin an ban bul invuah pawh hi duh zawng zawngin a her kual thei bawk a ni. An ban tha hi a chak bawk a, thing zar atanga thing zar danga an han intheh kai te pawh hi an inthen thui thei khawp mai a, meter ruk a thui te pawh hi an inthen kai thei a, tin hetia an inthen tlan chak zawng te pawh hi sakawr tlan chak zawng nen hian in ang reng a ngaih a ni a. Darkar khat chhunga kilometer 55 thleng thei khawpa chak hianin thing zarah hian an ban kual thei thin. Chi inthlah hun chhung hi chu nei chiah lo mah sela, a pui hianin November atanga March thla inkarah hianin no a hring ber a, tum khatah no pakhat a nei thin a, thla sarih chhung a pai a, tichuan hnute tuiin a chawm chho va, kum hnih a nih vel thleng hian hnute a pui hian a la pe thin a, tin fa dang hring tur hianin a no neih atanga kum hnih te kum thum te a duh ve avang hianin an inthlah pung chak lo ve khawp mai a, chuvang chuan hauhuk te hi pakhat tih hlum pawh ui awm tak a ni. Kum ruk vela upa an han nih hianin tleirawl puitling thawkhat a ngaih an ni tawh a, amaherawh chu an la in dang thin lova heng hunah hian an nu ina no dang a neih te lo enkawl pui te hi an hna ber a ni pakhat a, kum riat a upa an han nih hi chuanin kawppui tur an zawngin an indang ve tawh thin a ni. An nupa hi an in ngainat hmelin an induat thiam ve khawp mai a, hetia ka thlir reng laia ka rilru a awm reng chu pakhat zawk khi kah thlak lo ni ta sela, pakhat zawk nun khi a khawharin a hrehawm awm mange aw ka ti a, chuvang chuanin hetianga hauhuk nupa awm lai pakhat kah thlak thu an sawi thin te min ti ngaihtuah chhuak a, an lainat awm tihna ka thinlungah a lian khawp mai. Helai hmawng rah hi hauhuk te, vapual te bakah sava chi hrang hrangin an tlan nasa khawp mai a, chuvang chuan a tlantu hi an tam avang hianin rei tlan tur a awm pawhin a rinawm lo va, hetia hauhuk thla lak mek lai pawh hian vapual te an lo kal hnai a, khawi zawk nge lak tur hriatthiam a har khawp mai a. A ruala camera pahniha lak theih a chak awm rum rum a ni. Hauhuk hi ka rin aiin an lo zai dam a, hetia an thutna bul hnaia vapual an lo kal hnaih pawh hian lo hauh an tum lem hauh lo mai a. Amaherawh chu vapual zawk hianin hauhuk bul hnaia rei tak awm chu an duh lem lo va. Hauhuk a chung lampang a ler lampanga an awm chuan vapual hi chuanin a hnuai lampang an chuh deuh hlek thin ni pawhin a lang. Vapual han sawi kai leh lawk ila, Vapual hi an thlawk lai hi a mawiin a ropui khawp mai a, amaherawh chu inrin loh lai deuh hianin an lo thlawk leh phut mai thin a, chiang zawka tha zawka an thlawk lai thla hi lak a chak awm thin khawp mai. Hauhuk nupa hi an dam chhungin an inkawp thin a, an induat thiam ve khawp mai a. Thihna chauh lo chuan a then lo tih theih an ni a. An nunah hian mihringte pawh hian zir tur kan nei let zawk mah mah ni te pawhin a lang a ni. Mihring tam tak hi chuan hauhuk nupa nun pawh hi kan tluk kher awm lo ve. Hauhuk hi a nu leh pa hi an len zawng chu a in ang reng mai a, a puitling chu kg kua lai te pawh an ni thei a. Amaherawh chu kan sawi thin tawh angin an rawng erawh hi chu a in ang lo hle thung a, a uk dang hi a nu a ni a, a pa erawh hi chu a dum hi a ni a. An dam chhung hun hi Tihhlum te an nih lem loh chuan hetia tar thi kan tih angah hi chuanin ramhnuaiah hian kum 35 vel zet dam tura ngaih an ni a. Amaherawh chu ina enkawl a, tha taka uluk taka enkawl te phei hi chu kum 60 lai pawh an dam niin an sawi a, an dam rei ve khawp mai. Hauhuk hianin ei theih tur chi hi a ngah khawp mai a, hetiang ang theirah chi hrang hrang te bakah thing zik no te, tin rannung te leh sava thlawk lai te pawh hi manin an ei bawk a. Chutianga ei tur ramhnuaia an hmuh that vang te pawh aniang, tuna mi pawh hi An thau tha meng mawng khawp mai. A naute hianin hetia a puitling te thing zara an han ban kual zung zung ang hi a thiam nghal mai bik lo va, thing ler sang taka an infiam a, an in um kawi velna atang hianin ti hian ban kual dan a zir chho ve chauh a, chumi hma chuanin lei a an tlak thlak hi a hlauhawm ve khawp mai a, an awmna a sang thin si a, tikhan thing a ban an han zir chho ve a, an rawn puiting chho deuh deuh va. an ban thiam telh telh ve chauh a ni. Hetianga thinga ban kual tur hianin a kum a kum an zir ve te ngai a, an taksa a lo than len deuh te a ngai a, chumi a nih avang chuan tianga an ban kual theih hma hi chuan an nu leh pa te pawh hianin an veng ngunin an fimkhur pui ve em em a ni. An han uaina thing zar te hi a then phei hi chu a tet hmel ve si a, a nu rai puar khing khat chauh mai a, a han uai nul nul te phei hi chu a tla ang tih pawh a lo hlauhthawn pui awm thei rum rum mai. Hauhuk hi khawvel pum huapa an dinhmun ang thlir pawhin a kum telin kiam lam an pan zel a, IUCN Red List a awmin ramsa chimih mai hlauhawm dinhmun a ding mek an ni a. Khawvel hmun dangah chuan khing China te, Myanmar ah te khian an awm bawk a, India ramah hi chuan keimahni lam North East state thenkhatah chauh hian hmuh tur an awm a, chutiang taka ramsa tam tawh lo chu keini ramah kan state chhungah an la awm hi a lawmawm hle mai a, chuvang chuan dimdawi an tul tak zet a, chutiang dinhmuna ding mek an nih laia a hnu a rai lai han hmuh te hian rilru a ti lawmin beiseina sang tak pawh min siam sak a. A awmsa te kan tih hlum lova kan dimdawi chuan la rawn inthlah pun chhoh leh zelna chance sang tak an nei ve a. Anmahni ah hianin vanduaina tawh theihna tam tak an neih ve tho avang hian kan ti hlum lo a nih pawhin an dam chhuahna chance hi a sang lutuk bik lo a ni. Anmahni hi thing lera khawsa chi ngaw chhunga cheng chi an nih avang hianin an awmna hmunah pawh ngaw te a lo tlem telh telh a, thing kan lo kit nasa a, chuvang chuanin a chenna hmun tur leh ei tur te a lo tlem a. Tin, kan ramah te phei hi chuanin ngaw kan thiah nasat bakah anmahni hianin tihhlum kahhlum te an lo tawk ve reng bawk nen heng hi an lo tlem telh telh na chhan bulpui ber pakhat ni pawhin a lang a. Amaherawh chu tunah hi chuan kan ramah hianin an tlem tawh zia hriain humhalh tura beihna te a nasa tawh a, tun hma ang chuanin tihhlum hi an tawk ta meuh lo niin a lang a, hei pawh hi thil lawmawm tak mai a ni a. Amaherawh chu silai nena ramhnuaia kala ram vak thin ten thil dang kah tur an hmuh loh chuan hauhuk hi hmu ta sela an kap tho mai ang tih a rin theih a, chuvangin ram chhuak mite a bik takin thingtlang lam leh khawpuiah te pawh a ni tho va, silai nena ram vak thin ten hauhuk hi kah hlum loh hram hram tur an chimit tep tawh a ni tih hria a, kan insum pawh a pawimawh tak meuh a ni. Hauhuk chungchang thuah hi chuanin a bik takin India rama an awm zel leh an chimih chungchangah hian North East state te hianin mawh kan phur sang khawp mai a, a chhan chu an awmna hmun awm chhun kan nih tlat avangin keini hianin kan humhalh a, kan ram chhunga a awm reng chuanin an chi hi a mang dawn lo va, amaherawh chu kan sawi tawh angin tum khatah fa pakhat chauh an nei a, chu pawh kum hnih danah te kum thum danah te a lo ni bawk si a, kan lo tih hlum zel bawk si phei chuanin tin anmahni ngei ngeiah pawh sen laia thi te an lo awm ve bawk nen chuvang chuan kan mawhphurhna hi a sang khawp mai. Ka channel hi subscribers an la tam lo khawp mai a. Chuvang chuan theih ang anga tan min lo lakpui turin ka rawn sawm cheu a, kei pawhin video dang dang te la rawn upload zel pawh ka lo tum dawn nia. Tun tum chu a la tunu la haw lam thlalak hi i dah ve lawk teh ang.